Awle, vawiin hi December ni 27 2025 a ni a, Christmas la hmang te pawh, la nawn te pawh kan awm mai thei a, chibai leh vek ule, mipui au ilo ngaithla leh ang u. Gregorian calendar hmangtute tan kum thar a lo inher chhuak leh dawn ta. Kei hi chuan lei kum leh hun her liam zel karah hian Pathian leh a thutak hriatfiah zual zelna lama thanlenna inher chhuak hi ka ngai pawimawh zawk a. Calendar kum thar hi chu ka lawm ve ngai lem lo. Engteh ualah ka ngai ve lem lo ve. Kan Zoramah hi chuan kum thar lawmin mipuite kan buai leh chek chuk hlawm ang chu. Halmawi leh halpuah halin mi tam takin zu leh ruihhlo nen nuam kan tawl leh vel ang. Lirthei insu leh intai pawh kan awm leh nualin ka ring. Kei ve te hi kum sangha zakua sawmkua pahnih atanga tun thlenga taxi la khalh ngar ngar ka ni a, Masi dawn zan leh kum thar dawn zana rui kan tam thei zia hmuh a hretu ka ni. Zu in ve ngai lo ka ni a, mi chapo rui phur ho mi zia hi ka hre phian. Tunah chuan mi chapo kan tlem tulh tulh a, kan hawihhawm tawlh tawlh. Masi tuk leh kum thar tuka kan Aizawl khawpui kawng dunga lirthei darthlalang keh nawi tam thin zia pawh ka hria a, kumin Masi tuk chu a zia awm tawh. Hmun khatah chauh ka hmu. Kan hawihhawm tawh avangin lirthei che sual leh insu pawh kan tlem tawh a ni. Kumin 2025 kum hlui thla zanah hian eng nge kan an ang le? Zofa zaleng zawng te hian hmasawnna tha nei turin leh kum thar 2026 chu nun kawng ngil leh dik zawh a kan Zo nun mawi par vul tir leh tanna kumah hman i tum ang u. Ei ru duh ve lo sawrkar kan neih tawh hi. Mister Mipui. Pu Editor, Christmas te i hmang nuam maw? Duhsakna, kum thar atan kan hlan phawt ang che. Aw le, thu tlem ka nau chhuahpui lawk aw. Political party lam ka sawi ngai lutuk lo va, mahse Christmas fatuna kan sawikhawm laih laih chu maw hei hi a ni. Mnf leh Congress ho hi engati nge vawiin thlenga 2028 mla inthlan lawm tur atan manifesto mumal an party mipuiin kan thlanna chhan tur thil thar leh tha au chhuahpui tur vawiin thlenga an la neih loh le tih hi a ni. Inthlan lehah hian mnf leh Congress ka vote na chhan tur vawiin thleng hian ka la hre lo kan ti tlang a ni. Zpm khan inthlan hma kum tam tak kha kalphung thar mipui sawrkar a rel hresa thlai chin tih kha a naupui ngat ngat a, vawiinah chuan an sawrkarpui ta a, mnf leh Congress hian aupui tur zu nei miah lova mawle. NLUP leh ACDP BPL tih vel mai maiin Zoram mipui min bum a, chu kan rilru thlenga tichhetu chu a naupui ngam tawh si lo va. Zpm chuan manifesto hran an mamawh tawh lo. An hnathawh kan hmuh ropui tak tak te hi an manifesto an sawrkar lehna tur a ni chiang khawp mai. Aw le, thu dang deuh. Haw u, kum thar atang chuan dawt sawi bansanin midang dik lohna ni lovin fakna tur kan nei te sawi zawk ila, zawl nei der awm tawh lo se. Ruihhlo ngai te home chhe bera kan ngaih TBCC a vawm lut nawk nawk lovin hei hi a pawi. Ramhuai pasarih pai kha an rawn chhuah meuh chuan ramhuai pasarih hmun 7000 paiin an rawn chhuak thin. Central yma hian camping centre nei se, speaker tha tak tak ruaiin kar tin camping awm se, a duh chu kum khat pawh camping ah hian luh theih se. Zoram mipui ruihhlo pawh ti reng reng lo, thlarau a tuihal te pawh kan lut vek thei ang a, Zoram hian a va thatpui dawn em tih hi hman atanga ka lo hmathlir ve chu a ni e. Aw le, duh tawk phawt ang. Kum thar hlim taka hmang theuh tur cheuvin duhsakna ka hlan vek a cheu dawn ti se Aizawl. Politics ah chuan dawta party dang ten min beihna lakah ngawih chuh dawhthei leh insum te hi a tih chi ve lo. Ngawih reng chuan mipuiin tak tak emaw an ti hmiah thin a, tuna sawrkar mek pawh hian Thu dik hmanga a chhan let zel lo emaw, an dawh theihna leh insum theihna ringawta chhang let duh lova an ngawih reng chuan an sawrkarnain a tlak phah ngei ang. Party dangten dawta an beihna hi an tih mualpho thiam a, taihmak an chhuah chuan party dangte chuan an hniam phah tual tual dawn a, sawrkar va fotute zawk hi ek che zawk tur an ni chiang khawp mai. Lalram nghak a. Pu Editor, Zoram mipui au aw, Krismas chibai le. Khawnge Bethlehem-a lal thar lo piang thinlunga chibai kan buk rualin kan rama kalphung thar sorkar lo piang hi chibai buk nan beraw rimtui ka han hlan ve teh ang. Rimtui ka hlan chhan chu hei hi a ni. Kan hriat theuh tawh angin India ram chhung atan bika state leh UT hrang hrang te a corruption hluar dan zir chiangtu pawl Centre for Media Studies, CMS, te chuan India Corruption Studies tih hmangin tun hnaiah Mizoram chu corruption tliamna ber pahnihna an han puang ta rup mai nia. A va ropui tehlul em? He zir chiangtu pawl CMS lah hi tu thuhnuai mah a kun lo leh mahnia inrel bawl ngat a sap tawngin Independent Research Organization ngat an la ni zui leh nghal. Pakhatna hautu Lakshadweep hi chu thliarkar te reuh te, mi cheng pawh tlem te an ni a, invawn fel awl zawk hle tura a ngaih theih. State corrupt lo ber pakhatna kan la ni thei hial dawnin a lang. Kan Pathian thuin sum tam tak aiin hming that hi thlan zawk tur a nih a lo tih thin kha zpm sorkar hian a taka a zawm avangin India ram pum mai ni lo, khawvel ram dang, India ngaihventu ram te min hmuhah pawh Mizoram hi a hming tha em em a ni. A bik takin hausak tum lo leh ka ei ru ve lovang tiin tiam ngat Zpm mla te credit ka han hlan a che u. Amaherawh chu he chawimawina ah hian duh tawk mai lo ula, corruption hi spring nem ang deuh a ni e an lo ti thin a. Inthlah dul rual rualin a hlual leh viau thei tih erawh kan hriat a tul a ni. To be number one aw niang. CMS, Centre for Media Studies, hi National Capital Territory, New Delhi-a hmunpui nei an ni a, kum 19 91 kuma din daih tawh kha an ni nghe nghe. Khawvel pum huap corruption hluar dan chhuitu, Transparency International nen chuan ngaihfin chi erawh a ni lo thung. Kum 2024 kha chuan kan India dinhmun chu a ropui viau lo thung. Transparency International-in khawvel ram hrang hrang a zirchianna result ti mai ang. A tarlan Global Corruption Perception Index, CPI, ah chuan kan India ram chu khawvel ram hrang hrang 180 an zirchianna tehfung chi hrang hrang atangin 96na kan la ni cheu thung. India ram pual bikah hi chuan police case lam atang ni lovin research base lam atangin en dik a ni thung thin. Sorkar leh a hnathawh dan hrang hrang te zir chiangin an dik em tih mithiam ten state dang te nen an khaikhinna result ti zawng pawhin a sawi thei tho awm e. Aw le, a sei lutuk dawn tlat. Kan tha bik tur a ni titu te hi an tha bik deuh chuan a lang ve tlat mai a. Dawn vela lunglei. A ram mipuite thlavang hauh avanga bank te na taka vo ngam Chief Minister kan nei ta. Hmana mite khan hetiang hian lo ti ngam ve se chuan aw, neutral thlirna atang pawh hian han thlir vang vang ila, tun dinhmunah chuan lung a awi a ni tih hi ka Christmas thil dawn zinga mi a ni ve tlat. Pu Editor ka fak der lo ve. He sorkar lo piang hi Pathian hnenah lawmthu ka sawi ve thin. Hun kal ta ka ngaihtuah a, tuna mi nen ka khaikhin hian tuna mite avanga ka lawmna hian ka hnuk te hial a tiul thin nia. Ka rin dan phei chuan tun anga an kal zel chuan an sorkar kum li kumah chuan Zoram mipuite hian an lam an hawi thup dawn a ni. Chuvangin Dampa bial leh LADC-a hlawhtlin lohna hian engmah ko rih a tu dawn lo tih ka chiang a ni. Ka tlak ta duah mai. Pu Editor lo dam reng la, i channel hi lo vul zel teh se. Beidawng thiang lo va, a ngaihnawm thin hle mai. Aw lehkha tih zawng kha zanin tlai tana kan ngaihthlak theih chu a lo ni leh ta. Thuthawhtu te zawng zawng chungah lawmthu kan sawi leh e. Thu a rawn thawh thei reng a, thu a rawn thawh chur chur turin thlirtu leh ngaithlatute kan han insawm thar leh a ni e.